Kimkima bawk kha ka sawi lo thei lo a, i i zul ngaih lunglenah khanin ke hminga hi ka va be tawp a, guitar hi ṭah tir thei em ka va ti a, a tia. Chuan tunah pawh khan kha ka hre chhuak a ni, ka ngaihthlak hmasak ber chuan fiamthu lovin i guitar kha a ṭap deuh tak tak a ni chu hei guitar kha i a mawi lutuk a music kha i Tin, nichin a i sawi tawh ang khan musician i nihna kha i dah pawimawh ber ta a ni, nangmah pawh i profession ah khan. Aw, a nih ka ring. Aw, a ni ta, hla te pawh a ni tho tang a. Chuanin kha khami laiah khanin i bluesman inti ngam khawp kha i ni tawh hrim hrim a. A thawi lai. Aw, a ni leh guitar hi thiam i inti em? I duhthusam hian i perh thei em? Ai, thiam ka inti lo. Chuti zawng chuan, duhthusam ang tur zawng chuan maw? I guitar hi thiam ka tum danin ka thiam pha lo hrim hrim a. I thiam ka tum na chan ve pawn ka thiam pha loin ka hria. Amaherawh chu John Mayer bawk kha i pawimawh lutuk a kha kha ngaihthlak tak ni hi a pawimawh tih khan min hneh ta lutuk a, ka down thin a ni hma chuan keimah pawh hi hei enge ka hnual thin a, ka thiam tum ang hian ka thiam pha lova i ka technique ka technical pha tawk lo a ka duh angin ka hriat ril tur angin ka hre ril pha tawk lo a tiin ka ka inhnual thin lutuk a ni. Amaherawh chu pawimawh ber ka ti ta chu tunah te pawh hi naupang tam tak rawn perh chho zel tur pawh an awm ang. I naupang tam tak perh lova music dang rawn tum zel rawn tum rawn tum zel tur te pawh an la awm ang instrument dang. Chung ho tana pawimawh ka tih deuh chu an thinlung milin play rawh se. An thinlungin thu a sawi kha rimawi ah puang chhuak rawh se. Chu chu a nung lo a nih chuan inchawi ka ngam. Chu chu a pawimawh ber ka ti. A dik a tha lutuk ringawt. I zai hrim hrim a pawh i uluk a, i music chu lo dah tha ta ila kha tih laiah khan hei soulful deuh hian i rawn zai ta a nih chu kan lo connect na chhan pawh i mipa zai thiam ber chu i ni kher lo maithei a, zai thiam pawl chu i nia tunah pawh hlawhtling pawl nia mahse kan lo connect na thin tak khan kan feel chuan kha kha ni mai ta music in a tih tura chu kha kha rawn ti mai ta kha kha a van pawimawh em em tuna i sawi kha. A pawimawh tuk zai te hi maw i sawi kai takah chuan Ka zaithiam lo lutuk hi mak ka ti zawk a maw, min zaithiam anga min lo hria kha maw? A mak hi ka ti lutuk a ni, ka zai fuh palh kha an lo hre fuh ta a ni, ka zaithiam loh zia ka inhre si, zaithiam angin min hre tawh lak lo si, a phenah khan inzir leh tak tak mai a, hei a chan chu min ka ti khan min hre tawh lak lo si, ka thiam lo ropui mai se zai kha, ka zai fuh palh, ka recording fuh palh an lo hre mai mai kha nia chuvangin ka thiam ka inti miah lo tunah pawh hian ka zaithiam lo lutuk, zaithiam Tia an an kut zung tang hi thliak dawn ta sia, chutah chuan min thliak tel ve pawh ni se, a thiam lo ber hi ka ni zel tho ka ring a zai na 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 hi chu. I in ngaitlawm a, mahse mipui kha kan beng kha lo ngawng em em bik chuang si lo a, i thiam tih kha pawm mai rawh. Pawm thei em? A tehtu zir aniang chu kha chu. Kan teh kan teh fung hi dik tlangpui ania mipui tam zawk. A chhan chu YouTube ah pawh million views nei thei kha chu in in zaithiam a ni mai. Thiam in ti tam tak ai hian i thiam a. A ngaihnawm an a ngaihnawm an tih hi chuan A, a lawmawm ka tia mahse thiam min tih hi chuan ka la ip reng ka ka la ip zel bawkin ka ring. A nih leh kha hla kha a rawn chhuah dan kha ngaihthlak a chak awm a, hei hmangaih hmasa ber tih kha a ni si a, i lo intih thiam loh phah te pawh hian awmin ka ring a. Teh reng mai, teh reng mai, an awm lutuk. Khang vel kha ka ngai ka ngaithla chak, feedback i dawn ang te pawh. Intih thiam loh phah hi an awm tak tak a maw? Ka bulah te pawh ka sak lai ngaithla i ngaihzawng an mit mai lo in hmu a, an feel tur kha va rin entir nan a bialnu khan a bialpa mit mai a va hmu a, amah kha a rawn feel lo tih hre reng a ni mit meng atang khan khatiang chi te kha an awm ve nuk a sawi tur mahse kan kan sawi chuan mi tam tak kan mualpho ang tih te pawh a hlauhawm a, ka sawi lo ang a khalai kha chu ih a lo chhuah dan i tih ni kha a lo chhuah dan hmangaih hmasa ber hi love song ah chuan ka phuah hmasak ber a ni gospel a bul tan ka nia ka hla phuah hi. Chu chu ka lo pawt chat lawk che kan sawi leh dawn tho a kum engzat in i nih atangin nge hla i phuah? Hmangaih hmasa ber ka phuah hian kum 21 inkar velah ka awmin ka hria. Chumi hma chuan hlai phuah tawh em? Ka phuah tawh tho. Kum 20 ka niin maw? Kum 20 ka niin a niin ka hria. Kum 20 ka tling tawh ang. I hla ka phuah hmasak ber hian inneih hla a nia. Chu chu i tum lawk vang pawh ni lo, a tulna avanga phuah ang kha kan zaina turah chutiang vel chu ben ang deuh khan kan zai a maw? Chuan hmangaih hmasa ber hi love song ah chuan ka phuah hmasak ber a niang lengzem bikah chuan. A lo chhuah dan chu mi? Aw, lo chhuah dan khan chhunzawm a ngai. A lo chhuah dan hi chu maw, i a back story te hi chu sawi chi vak pawh a ni lo a, keimah keimah vek ka ni tlat lo ang maw? E, aw, aw, aw. Mahse, keimah vek ka ni lo ka tih pawh khan thu dik vek ka sawi ang chu hriat lo a. Ni e. Mahse, thu dik vek ka sawi lo em tih pawh a hriat lo a. I, Kan pawm ka vek. sawi lo ang a khalai kha chu i. Mahse, ka thianpa te inah hian. A thluk vel leh tih vel a lo chhuah dan chu kan sawi hrim hrim ang a, ka thianpa Moses a te inah nupui nei tawh ania an inneih ni pawn base ah ka tang nghe nghe a, an inah ka len tum hian ih tingtang hi ka kuah a tian hetia kan kuah kha kan perh kha a thluk hi hei a rawn lut deuh tawp a nih chu ka hriat loh lai hian kha na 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 tih lai kha a rawn lut deuh tawp ta, khami kha keimah hian eng emaw tak hian kha melody khan helai hian a rawn connect a nih chu. Mi rawn thlun zawm tlat hei ka thinlung hi rawn khawih tlat kha melody khan ka hrethiam chiah lo a, chuan kha kha ka haw hnu khan ka feel ta tlat a ni chu keimah bengah khan ka thil sak kha cham ta tlat ta chuan ka guitar chord thiam ang chhun chhun te nen khan kan ti kual chho ta vel a, a thluk kha ka nei ta a ni chu melody kha chuan a thu bik hi chu pakhatah chuan pakhat chauh ka sawi anga hei philosophy lar tak a awm a, hmai hmasa ber te hi chu an dai tawh ngai lo ve. First love never die tih kha ni ve tlat a tawrh a. Kha kha ni ve tlat a. Khami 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 philosophy khan kha thu te khan min min inspire pakhat ve lutuk chuan khat atang khan thil tam tak kha a inrin lut chho ta. Ai first love kha chu hming pawh ka zawt dawn chuang lo che lo hlau lo la kha lai kha chu maw marawh chu i hmangaih hmasa ber tan kha chuan he hla hi chu a hlu ve hrim hrim dawn a mahse I la duh reng em pawh kha kan hre chuang tawh lo a, a lo thi lo thei a, a thi theih tawh tho bawk a, mahse mipa hi a bikin in ni em aw hi ka tia ka ngaihtuah thin a, hei keini pawh hei rual ka pawl tam ve ta kan han ti tih ho nah hianin mipa hianin an first love te hi an theihnghilh hi an harsat zawkin ka hria, hmeichhia chu pasal kan han nei a kan bet mai a, mipa hi in ni maw ni aw hi ka tia ka hre chiah chuang lo nang hian. Mahse, mipa te chuan first love pawh hi nei tak tak chuang em maw ni a? Ka hre lo le. Theihnghilh a har leh har lo sawi tur khawp chuan ka la naupang lutuk in ka hria. Naupang pawh ka ti em em chuang lo che kei chu. Ka upa thunah ka la sawi thei ang kha ka chu. Mahse, hmangaih hmasa ber kha chu i tawng tawh tho alawm eng ang pawn upa tawh mah lang hei phuah tawh a, feel tawh a. Hun ve tawh alawm. Eng pawh ni che. Aw kan ka sunpui che ti tawh mai ang. Min ral dawn nakin ah. Nia ka lo ka la ral ang che dik chiah. Chuan musicians hi tu tu te nge i thawhpui thin? I engti zawngin? I recording tihna a bikin i hla bik angah te pawh aniang chu maw? Recording ka tihna hian keimah vek ania maw? Music khawihtu hi ka room ah te hian ka record thin a, i chuan ka room ah hian ka record a, mic chhe te ka lei a, chuan sound card leh computer vel kha ka inhung ve rap ta i ka room ah te hian, chuan khata tang te khan Ka in record thin ka room ah hian. Ka recording bik ah hi chuan thawhpui ka la nei lo in ka hria. I ka ka sawi sual palh chu ka hlau mang e aw mahse thawhpui ka la nei lo in ka hria. Ka recording bik ah tak hi chuan amaherawh chu ka hringnun diary ah leh he lunglen ruam thim ata hi tih ka hla ah khan Kings and Prophets ah hian acoustic guitar chu ka va record a. A bak zawng hi chu Ka room a thil thleng deuh vek a ni. Umm, thil pakhat min ti hre chhuak a, tun kumin Grammy Awards semah khan kha Billie Eilish kha a ni, ani pawh kha a u room a khatia tih kha an nia, room te atanga rawn chhuak vek khawvel deng chhuak eng nge Big Five Awards kha la vek a ni kha mi zanah khan, chu chu ka lo ngaihtuah nghal a, i room te i tih chiah khan ani pawh kha recording studio an va kal kha hei a zam vek an ti thei lo, u room ah bawk an let leh i hriat kha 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 i A dik ang, chu chu. Talent neih leh hei hei khati anga in comfort zone in pelh loh khan room te pawh ni mahse a hlawhtling tur kha chu rawn hlawhtling tho mahse a bul berah chuan in music leh in thil ziah in hla hrim hrim aka thinlung atanga chhuak a nih kha a pawimawh. Tehreng mai, chumi bakah chuan maw kha kha chu feeling lo ni ta se, thil pakhat ka sawi duh deuh chu naupang leh zual ho rawn ti ve turah te pawh ti ve khang lang ila. Umm a dik alawm. Concept dik a pawimawh. Concept dik a pawimawh zia chu i producer pakhat lar deuh mai hian Rick Beato niin ka hria, ka hriat sual loh chuan i chu pa chuan an hla pakhat hi a ni lo, sorry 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 eh englo zawk recording revolution neitu hming ka theihnghilh thut chu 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 an hre mai ang mi chuan i chu pa chuan a sawi chu maw i Australia ramah hian pakhat chu ah bedroom artist ang hi ni ta ni chu a room a alo record kha label ho in tha an ti lutuk ta produce an duh ta mahse an han ngaithla chiang a a room a a produce kha tawk an ti record that pawh ngai an ti tawh lo a chhan chu An khawl te chu a in ropui hleih rap thlak lutuk mak ta duai engzat in nge in thlau ang tih vel a ni ta nia amaherawh chu a concept kha a dik lutuk a a concept dik kha a tha an ti lutuk a chuan kha kha an release sak kha kha hei a concept dik hi a pawimawh lutuk a nih chu aw concept a ngai a chuanin a content pawh kha that tho kha a ngai a tawh concept dik tih khan hei Mizo tawng Mizo tawngin han sawi leh ta ila i tih dan tih dan dik khawih dan dik a I enge? Khawl ropui ber kha ngai chuang lo a ti rawn. A hman thiam a nih chu, concept dik tih chuan hman thiam a pawimawh tihna a nih chu. Anih chu a ngaihnawm hle mai kha lai te pawh kha ih a ni leh hmangaih hmasa ber kha kan la sawi ta tiraw tunah khan la sawi zo thei lo. Hmangaih hmasa ber ha. Ih hmangaihna hi i rawn phuah chhuak nasa em em a hei hmangaihna chu a khaikhawm tu te pawh kan ti thin ta a nih chu. Ih a dik i ti em hei hi engtin nge i hrilhfiah ang hrilhfiah kha I hrilhfiah duh loh pawn maw eng ang taka pawimawh nge ni a i hriat tih kha aw a chhan chu i hla ah hian hmangaihna hi a tam ber a ni chu. Hmangaihna ka hre lo hmangaihna hi maw ka upa telh telh a ka hrethiam lo telh telh ni hian ka hria maw i mahse Ka pawm ve pakhat chu hla te pawh khan kha duh aisam tih ah hian ka ziak a maw? I mi kan en ngaw lawk aw i sawi i point lo zawk ka chhang dawn i point i point zawk kan chhang ange i a pawimawhna Pathian pawn min hmangaih vangin a fapa tir a i enge hei engkim ropuina zawng zawng kalsanin a rawn thi a kan tan a thi a. Chutiang khawpa hmangaihna a lak nat chuan i enge hei keini aia powerful leh keini aia a rilru nat chang pawh intidam thei zawk tur khawp pawn hmangaihna a lak nat chuan mihring tan chuan lak nat loh leh ngaih pawimawh loh chi ah ka ngai lo kei chuan. A van tha em khalai kha. Chuanin hla dang kan play leh hmain pakhat chiah ka zawt leh ang che anga i i private life leh maw hei i mimal nun entirna hei chhungkua i nun leh heta i professional life a kha kha i larna ang chi a kha A hmasa in min chhan tura chu lar hi enge i ngaih dan a, enge i hmuh dan lar hi maw, lar hi i hrilhfiah thiam dan hi chu chuan chumi zawhah tawi te in eh khami i professional life leh i private life anga kha maw, khami i englo dan a kha, i thliar hran dan a kha aw. I kei chu lar hi ka ngaih ve dan chuan thil pawrpawleng angah bak ka ngai lo a kei chuan i hming thatna te Hming thatna hi chu thil hranah lo dah ta ila, hming thanna te, larna te hi chu puar pawleng puak leh mai te hei bubble kan ham ta, naupangin toys an ham ta tian an ham a puar hluai ta, rawn arh hluai ta mahse second khata liam chuan a keh leh fek khang kha heti angah hian ka dah kei chu lar hi chu a chhan chu vawiinah hian lar ila thil ro thil tha deuh thil thil lar thlak deuh ti ila I social media te a chak tawh kar khat chhung chuan ka lar em em ang. Thil nuihza thlak deuh sawi ila ka lar em em ang status zawng zawng nen ka luh ang. Amaherawh chu thil mualpho thlak deuh ti ila, thil mualpho thlak deuh ti ila ka mualpho leh nghal em em a, ka mualpho na chuan chatuan a dei tawh ang. Ka thih hnu thlengah ka hming kha an sawi rualin ka mualpho na kha an hre tawh ang. Chutah chuan a pawimawh ka tih zawk chu a phenah hian tunge kan nih tih hi, a phenah hian eng thil nge kan tih tih hi chu chu a ding nghet zawk ka ti kei chuan. Chuan i private life leh i professional life kha mi i thliar hran dan a kha, i duh dan a kha. Thliar hran dan vak pawh ka nei lo, khawiah pawh hian kal ila ka awm dan ngai rengin ka awm kei chu. Ka nihna hi ka nihna a ni tawp mai, i ka uang a kei chu, ka uang a ka nui ring hle a, i chuan i ka ho ve hle bawk a, chu chu khawiah pawh awm ila i Inkhawmna ni maw a eng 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 society ah pawh ni rawh se ka danglam duh lo, danglam ka hreh bawk. Umm finthlak lutuk kha kha ho te anga lang si thil pawimawh lutuk ania lar emaw intih tlat eng emaw deuh a inngai ang chi te hi tuman kan va ngaisang tak tak si lo a Hetia mi pawna mi ka fiam ang chi hian inchhungah ka naute hi ka fiam reng tho khatiang kha ni mai kei chu. Umm ka kha zir tur tha tak a ni. Aw hla pakhat kan play leh anga umm.